Awle thei thei khan video kha min rawn on leh ula, han on leh sap sap ula chuan ih kan ngaithla ho kan ti ti ho leh dawn nia zain chu. Awle kan tawngtai lawk ang em in zin. Awle zain chu sawi leh teuh mai ang aw. Marawh chu hun ka bawh pel ngai lo kha kei chu ka thiam thei em kha. Zawhna hmasain kan zawt teng cheu. Ngun takin rilru kha i ngaihtuah rilru a ngaihtuah chungin ngun tak khan ngaihtuah ula. Vawiinah hian naktukah hian Isua lo kal dawn ta sela i inpeih tak tak em tih kha ngun deuh khan han ngaihtuah chhin teh u. Lalpa lo kal ta che tia nghak hlel tui ni tak tak em? Maw? Chu chu pawimawh em em mai ni. Isua lo kal tur hei Isua lo kal tur anga kan ngaih chuan naktuka lo kal tur lo kal tur a ni tih rilruina pawm chuan vawiina ka thil tih hi ka fimkhur dawn tihna a ni. Chuvang chuan Isua hi lo kal ta se naktukah hian nangmah inbuatsaih tawh hrim hrim em? I inpeih tawh em? Lalpa lo kal ta che, Lalpa ka van lawm em? Thuhriltu pakhat i inlarna hmuh kha Isua pawm chawt kha in hre ve thin em? Lalpa ka tia ka pawm chawt tiang khan, tiang khan lawm takin kan lo pawm ang em? Tih hi inngaihtuah a pawimawh em em mai ni. Chuvang chuan zai inah te mut hunah te pawh han inzawt chhin ula ngun deuh ngaihtuahin Lal Isua min duh ang hian ka nung reng em? tih hi inngaihtuah inngaihtuah turin a hmasain zawhna kan zawt cheu nih chu. Mahni cheu cheu a chhan tur a nia chu chu. Awle, zan inah chuan ka thupui kha thupui rawn thlan kha eng ang ringtu nge ka nih tuna zawhna ka zawh ang tho lampang tho kha a ni. Eng ang ringtu nge ka nih? Miin eng ang nge kan ni min tih Lal Isua zawhna ang khan tuten nge kan bul vel ami ten kan chheh vel ami ten eng ang ringtu nge ni min tih? Ringtu thinchhe tak nge? Ringtu dawh theihna nei lo nge? Ringtu mi rel hrat nge maw? Ringtu uikawm tak nge? Chu chu engtiangin engtiang ringtu nge kan nih, eng ang ringtu nge kan nih tih hi i zan inah a bul ka rawn tan tawh ang khan mahni inzawt turin zanah hian ka rawn khalh chu lampang hawi chuan sawi ka tum a ni. Awle, changvawn kan chhiar nge Johana bung 13 chang 35. In inhmangaih chuan mi zawng zawngin ka zirtir ka zirtirte in ni tih chu miah chuan an hria ang, a ti a. In inhmangaih chuan mi zawng zawngin ka zirtirte an ni mi zawng zawngin ka zirtirte in ni tih chu miah chuan an hria ang. Isua zirtirte kan nih mina min hriatna tur chu hmangaihna maw? Hmangaihna dawhtheihna kan neihna he Isua zirtir a nih hi. Isua zirtir ang chiahin a nung ve a nih hi min ti thei dawn a ni. Chutah chuan min chu chu min en min en dan keimahni hmuh an chak hmuh an tum. Lal Isuaina a zirtirte hnena tho chhuah a tum tih lan a tum chu hmangaihna a ni. Chu chu hmangaihna, hmangaihna chuan thil zawng zawng a huam vek. A famkim hmangaihna ah chuan a famkim, Pathian hmangaihna ah chuan engkim a famkim a ni tih kha dawhtheihna te midang tanpui kawngah te pawh chuvang chuan eng ang ringtu nge kan nih, hmangaihna ka nei tawh reng em tih hi. Awle, tihian han inzawt ta ila. Chawlhni, umm chawlhni a mawi hnai taka inkhawm, inkhawm si maw? Inkhawm ringawt hi ringtu tha nihna tihna a ni ber em tih hi hei ka inzawh ngai a ni. Ringtu chawlhni ah mawi takin thawmhnaw tha ber ber nen ka inkhawm a, hemi hi I ringtu tha nihna a ni em tih hi a inzawt ta ila, a ni lo kan ti thei ang maw? Mahse hetiang mi hi kan tam em em thung si ni. Emaw inti maw? Emaw inti. Chawlhni chawlhni lo thlenga. I thawmhnaw tha nen kan inkhawm a, tichuan inkhawm kan bang a, chutianga lungawi chu kan tam em em mai ni. Chumia lungawi chu kan tam em em mai ni. Chuvang chuan hei hi a tawk angem? Isua duh, Isua'n kha kha tawk e, i tih theih tawk a ni, ka lawm e ti ngem? Tih hi kan zawh ngai em em mai ni. Chuvang chuan eng ang rilru puiin nge chawlhniah hian ka inkhawm a, eng ang rilru puiin nge thawhlawm ka thawh a, eng ang rilru puiin nge rawng ka bawl tih te hi kan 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 ngaihtuah a pawimawh em em mai ni. Hian ziaktu chuan a lo ziak a. Kartluana chet chhuahna Kartluana chet chhuahna leh hnathawhna tinrenga dik taka fel dik tak leh fel taka thil tih hi ringtu tha nihna chu a ni zawk a ti. Kartluan zawk maw? Chawlhnia inkhawm kha a tul lo ni loin chawlhnia inkhawm te khan kartluanin Kan thinlungah Pathian a cheng zui em tih hi ni pawimawh lai. Kan hnathawhnaah, kan thiltihnaah, kan thiltih engkimah Isua Krista a la lem tih hi ni. Kohhran, Kohhran in inhman hi a tul em em, a pawimawh em em chungin Krist, Krista hi a that theih inkhawm taima em em chungin maw A thil pek te tha tak pe chungin Isua Krista hi hlat takah, Isua Krista nena inhlat takah awm theih tih hi kan hriat a ngai. Tihian ziaktu in lo ziak a, ziaktu ropui tak chuan Kohhran nena Kohhran nena inzawm that viau hi a tha e a ti. Nichina ka sawi tawh ang khan Kohhrana ka inkhawm a lungawi, ka inhman a lungawi President, Secretary, ah chanvo kan nei a, lungawi ta mai hi kan tam em em mai a ni. Chu chu mahni inbum hi tam kan tam dawn a ni maw hei hi. Chuvang chuan tihian ziaktu chuan lo ziak a, Kohhrana Kohhran nena inzawm inzawm that viau hi a tha e ti. Mahse chu chuan mimal tin hi min ti min ti Kristian ngawt lo ti. Kristian chu enge kan tih chuan Isua Krista zuitute a tih anga titute tihna a ni mai a ni. Chu chu Kohhrana tha taka ka inhman a, tangkai taka ka inpek a ka inhman hian Isua zuitu tak tak a duh anga nung kan ni kan nihna min pe pha chuang lo a ti. Isua Krista ta ka nihna kha khan min pe pha chuang lo a ti. Chhandamna pawh min chantir thei chuang lo a ti. Tha taka inkhawmna khan. Chuvang chuan Kohhran, Kohhran hming ziahna lehkhabu hawrawppui, hawrawppui ngeia kan hming pawh, kan hming pawh, kan hming tar ziah pawh ni sela vanram kan kai phah lo a ti nih chu. Chuvang chuan Kohhran ai maw hei helaiah te pawh group ah tangkai ber ber kan ni maithei. Helaiah hian kan lungawi ang tih hi hlauhawm em em mai a ni. Chu chu ka inzawhna tur pawimawh em em mai a ni. Chuvang chuan Isua Krista nen inlaihchihna tak tak atanga rawngbâwl che chhuak kan ni em? Kohhrana inhmang kan ni em tih zawk hi. Kohhran a ka inhman avanga thil pek kan pek that avanga ah Pathian Isua Krista nena inzawm angin kan ngai ang tih hi a hlauhawm lutuk a ni. Chulai chu mi tam tak kan tang a ni maw? Chulai chu mahni ni emaw intih hi hlauhawm em em ni si lo hi. Hei ni lo law law, ni lo tih inhre law law hi chu insiam that ngai ka ni tih kha in lan hre thei a ni. Mahsela, Kohhran a inhman avanga khatianga theihtawp an chhuah avanga Isua Krista Ta ni anga in ngai tlat, vanram ta anga in ngai ve tlat hi awm theih piang thar tak tak si lo. Chu chu hlauhawm em em mai ni. Chulaiah chuan i ni lo, ka ni lo, tuihalna nei law law hi, ka ni lo tih in hre phal law law, in hre ngam law law, in hre law law hi an la ham tha zawk a ni maw? Chuvang chuan he miah hian bum kan ni ang tih hi a hlauhawm em em mai ni. Thenkhat rawngbâwl chhan chu maw? Thenkhat rawngbâwl chhan chu inchei te a ni tiraw? Tam tak chu inchei te thawmhnaw hi kan thupui em em mai ni tam tak hi chuan. Thawmhnaw hak tur ka nei lo kan tia, inah inah thawmhnaw hak sen loh maw dahna pawh leng lo khawpa kan awm lui chung hian tun chawlhni chu hak tur ka nei lo tih hi kan tam em em mai ni. Chu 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 awm thei a ni. Chuvang chuan. Lan mawi te, thil thil a behbawm a, kur kur hi a awl em em mai a, chuvang chuan kan ih kan fimkhur a ngai em em mai a ni. Thawn khat Timothea bung hnih changkua kan en chuan chutiang bawkin hmeichhia chu kan mawina tak tak zawk chu enge kan tih chuan Timothea bung hnih changkua, thawn khat Timothea bung hnih changkua, chutiang bawkin hmeichhia te hmeichhia te pawh inthlah dah lo leh rangka chak leh in rangka chak Rangka chak leh invel lutuk lovin, rangka chaktea invel lutuk lovin, thuam inchawih tawkin maw, thuam inchawih tawkin, inchawih tawk takin inchei sel a, sam phiar, sam phiarin emaw, rangka chakin emaw, tuikep lungin emaw, puan, puan man tam tak takin emaw inchei lovin kan chhiar, kan chhiar thlak zel chuan, kan chhiar thlak zel chuan Pathian ngaihsak maw Pathian ngaihsak inti te chuan thil tih thatin chu ka inthuamna tur zawk tak tak chu thil tih thatin thu awihna nen maw thil tih thatin ama duhzawng Pathian thu awihna nen Tawng tam lovin chutiang chuan inchei zawk turin min ti a ni. Chu chu kan cheina tur zawk tak tak chu a ni. Chutiang chuan kan thuam, chutianga thuam mawi chu kan ni reng em? Maw zanin chu mahni inzawhna a nih kha thupuiah pawh engtiang ring, eng ang ringtu nge kan nih tih kha a ni kan thupuiah pawh. Chulaiah chuan enge mawi ka tumna, biakin ka kal hreh chhan, ka inkhawm hreh chhan hi ka thawmhnaw, thawmhnaw thar hak tur ka neih lo a, kar hnih kar thum thawmhnaw ngai, thawmhnaw ngai maw thar ni lo thawmhnaw ngai hak hreh vanga inkhawm lo te kan ni mai mai em tih te. Chu chu kan hriat a pawimawh em em mai ni. Chuvang chuan enge kan incheina, enge kan mawina, kan rilruah hian enge ka mawina nia ka hriat. Chu tam tak chuan thawmhnaw kan mawina angah kan ngai ni. A ni tho. Amaherawh chu Bible-in Pathianina kan mawina min thlirna zawk chu kan thinlung taimakna te, Pathiana thu, Pathian thuawihna te, Thil tih that te maw? Pathian duhzawng tih that kawngah te, thuawihna ah te khan hmeichhe nihna anga mawi taka Bible duh anga i awm te kha chu chu kan mawina tak tak zawk min ti a ni. Chu chuan ka inthuam zawk em? Chu chu kan mawina ah kan ngai zawk em tih hi zan inah i ka inzawh tur pakhat a ni. Mahni theuhah inzawh a pawimawh em em a ni. Petera'n ti hian a lo a lo sawi bawk a, Thawnkhat Petera bung thum chang thumah, In incheina chu pawn lam incheia sam phiar te, rangkachak rangkachak thi awrh te, silhfen inbel te, silhfen inbel te maw silhfen an tia khan man to tak tak hmasa kan chhiar ang khan tho. Chu chu ni lovin thinlunga mi in thinlunga mi inthup thlarau Thlarau thuhnuai rawlh maw? Thlarau thuhnuai rawlh leh nunnem silhfen chhe thei lo, nunnemna silhfen chhe thei lo, in silhfen chhe thei lova inthuam ni zawk ni zawk rawh se. Chu chu Pathian hmaah chuan a hlu em em a ni. Thil hlu te i thil hlu te hi kan thlirna zirin a thlirtu zirin a inang lo em em mai a ni. Luang tehkhin fo, luang luang lo pakhat ai rangkachak kut tum tiat hi vawng tan chuan luang lo pakhat kha hlu zawk. Chutiang chiah chuan keiniah pawh eh thawmhnaw nge thawmhnaw nge mawina a kan kan ruat Isua Krista duhdan nungchang tha tak Khawi zawk nge mawina mawina kan teh pung maw? Chu chu i i a pawimawh em em mai a ni. Mi tam tak chuan lang thei hi mawina ah kan ngai a, chu chu kan teh phungah kan hmang fo thin a ni. Mahni inbihkim a van ngai em? Tian ziaktu chuan a lo ziak a, In chanchin a chhe lai ber hriat tum tlat ula ti. A pawimawh a ni hei hi. Kan chanchin chhe lai hi kan hre peih tha lo a ni tawh. Kan chanchin dik loh lai te, kan fel tawk loh lai te kan veng a thlep a ni a, min an han sawi lek chuan tam zawkah phei chuan kan haw lek lek a ni mahni kha a sawi chhuak tu te kha. Min chutiang khatiang chuan i awm e min tih lai kan haw lek lek zawk a ni. Mifing leh nun kawng dik zawh tura. Thil tha ti tur chuan a chhe lai siam thattu ni tura a chhe lai kan hriat a ngai a ni. Chuvang chuan mahni mahni thatna chauh i in en ngam loin enge ka that lohna lai tih hi ka inbih ngam ngai zawk. Chu chu pawimawh em em zawk a ni. Chuvang chuan mahni chhiatna hmuh tum tlat maw? Khawilai nge ka lo dik lohna, khawilai nge insiam that ka ngaihna tia mahni dik loh lai hmufiah ngam ringtu ka ni tawh em tih hi a pawimawh em em mai ni. Hei kan hriat a pawimawh em em mai ni. Chuvang chuan mahni dik lohna lai, mahni chhiatna lai, min min sawi chutiang khatiang chuan chutiang khatiang chuan awm deuh rawh hei chu a fuh chiah lo ni an tih te hi hawt tur kan ni lo maw? Chuvang chuan hei a pawimawh em em. Mahni chhiatna lai leh tlin lohna lai hi inhmuh a har em em mai ni. Amaherawh chu ka inhmuh tul lai thil pawimawh tak a ni bawk si ni maw? A chhe lai siam tha tu ni tur chuan nichin kan sawi ang khan Isaiah bung 58 chang 12 kan en chuan nang chu a chhe lai siam tha tu an ti ang che, mi awmna tura kawng te siamtu an ti ang che. A chhe lai siam tha tur chuan a chhe lai kan hriat a ngai. Doctor pawh damlo enkawl dam tur chuan damlo dam lohna zawn kha a dam lohna kha a hre tur a ni a, damdawi dik tak a pek theih nan. Chuvang chuan mahni hi thatna, mahni thatna i hei mihring kan ni tawh pianthar hma phei chuan i Pathian thu atanga hriatfiahna kan neih hma phei chuan mahni mawina hi kan dap tauh tauh mai a ni. Hei hi a hlauhawm em em. Chu chuan kawng dik lo kan zawhna, thil dik lo kan tih te min hmuh hmaih tir thin a ni. A pawimawh em em mai a ni. Tihian i nu pakhat hian inleng a nei a, tichuan a chhungte an awm lo a, pasal te pawh an awm lo a. Tichuan an nu a inleng pa chuan a hawn dawnah khan i inneitu nu hnenah chuan tihian a zawt a, Inchhungkuah hian Isua Krista a lal ber em? Isua Krista a lal em tih kha in pa lo haw hunah lo inzawt teh u tih kha chah a, a haw ta ringawt mai a ni chu, a inleng pa chu haw ta. Tichuan an pa hnathawk rawn haw chu i a lo zawt a, an an nu chuan tikhan a rawn haw hunah khan a lo zawt a, pa i vawichhun chu inleng ka nei a, Chu chuan inchhungkuaah Isua a lal em? Isua Krista a lal ber em tih lo inzawt teh u, min tia tiin an pa chu a lo hrilh ta, a lo zawt ta. Chu chu an pa chuan, E, Kohhranah te ka inhmang a, sawma pakhat te kan pe tha ve thei te pawh kan tanpui ve tih te i lo hrilh lawm mi? Tiin an pa chuan an nu hnenah chuan a sawi a, a chhang let a nih chuan. An nu chuan, Chung chu min zawt lo, sawma pakhat in pe tha em? I inkhawm taima em? Inkhawm te in pelh lo em? Thil pek te in pe em? Mi rethei te in tanpui em? Tih lam min zawt lo. Isua Krista in inchhungah hian a lal em tih min zawt a ni tih a ni. Chu chu a pawimawh em em a ni. Tichuan i an pa chuan a hrefiah ta, Isua Krista in inchhungah a la lem tih kha a hrethiam ta a nih chuan. Vawiinah hian nang leh kei pawh min zawhna kan nei theuh maw keimahnia? Nangmahah khan keimahah hian Isua Krista a la lem tih kha Zoom a inkhawm peih te maw zainah hian kei pawn ka rawn zawt cheu a ni. Isua Krista nangmah khan a la lem. Nang chuan Zoom ah ka inkhawm zia lawm, ka tawngtai zia lawm, thil tha ka ti lawm, ka pe lawm tiin min chhang min chhang in rilru a lo awm thei. Mahse chu chu ka zawt lo cheu. Isua Krista a la lem tih ka zawt cheu a ni. Chuvang chuan lo inzawt rawh u. Maw inchhungkua nangmahni, nangmahni, mahni ngei hi ka inzawt, inzawh kan ngai ni. Isua Krista hi keimah hian a lal tak tak em? Nge ka duh dan a lal em? Nge Isua Krista duh dan lal si loin thil pek, inkhawm, inkhawm taimak, kha kha ka lo hmachhuan mai mai nge tih kha i ka inzawh pawimawh em em mai ni. Kan tan hian zawhna a ni maw? Chu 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 nu inleng chu zawhna a ni. A pawimawh lutuk hei hi. Isua Krista keimah lal si lo hian ka duh dan mawi ka tih ang tawk, awm tawk ka tih angin rawng ka lo bawl mai mai nih chuan. Nichina kan sawi tawh ang khan tling anga inngai emaw inti khan Lal Isua hi a lo kal anga kan mang ang anga kan buai hle ang tih hi a hlauhawm em em a ni. Awle, pakhat leh chuan eng ang ringtu nge ka nih kan hnathawhna kan hnathawhna hmunah maw? Miten eng ang ringtu nge min tih kan hnathawhna hmunah te hian? Josefa chungchangah khan i kan hmu a, a rinawm em em a Josefa kha chu. Potifara nupuiin bawi a ni chung khan Potifara nupui bawi a nih bawi a nih laiin a pu a pu rin ber maw a pu rin tlak rinawm takin a rinawmna kha i a vawng nung a nih kha. Keini pawh vawiinah hian mi chhiahhlawhin kan awm hlawm a, mi kut hnuaiah kan awm hlawm a, eng ang ringtu nge kan nih? Kan pi ten eng ang ringtu nge min tih? Eng ang mi nge ni min tih? Chu chu ka inzawh ngai ni. Sum leh pai te, sum leh paiah te, a i thinchhiatah te, dawh theih loah te, khatiang khan eng ang nge min, eng angin nge min hmuh? Chu chu ka inzawh a pawimawh em em mai ni. Chuvang chuan Josefa chu i rinawm takin hlawhfa chhiahhlawh a nihna atang khan Pathian duhzawng, Pathian Pathian a chawimawi kan ti thei. Chu maw? Pathian a chawimawi tih kan hmu nih kha. Chuvang chuan Paula hian bawihte pawh Paula hian eng ang nge tih hei tun hma khan bawihte chhiahhlawh te hi kan hre thin a. I bawi bawi ni chung khan rinawm taka hna thawk turin Tirhkoh Paula khan a lo hrilh a ni. Bawi tan chhuak i Onesima te khat pawh kha an pu hnenah kir leh tur te khan a lo hrilh a. Chuvang chuan bawi ni chung khan kan awmna hmun theuhah, kan theihna zawn theuhah, kan dinhmun theuh atang hian eng ang ringtu nge kan nih? Isua Krista chawimawitu nge a ti hmingchhetu tih hi ka inzawh ngai em em mai a ni. Chuvang chuan mahniah, mahni theuhah eng ang ringtu nge ka nih, eng nge ka chak lohna zawn mahni ka inhre theuh a ni. Chumiah chuan eng ang ringtu nge ka nih, miten eng ang ringtu nge a nih min tih maw? Chu chu a pawimawh em em mai a ni. Lalpa rawngbâwl angin helaiah hian i rawngbâwltu kan nih tih hi kan hriat a pawimawh em em mai a. I Efesi bung Efesi bungruk chang hnih changa chang riat kan en chuan Lalpa rawngbâwl angin mihring rawngbâwl anga thawk lovin rilru rilru tha tak rilru tha takin thawk rawh u ti. Engkim kan thawhna apiangah mi hlawhfa kan nih pawhin tumah atang khan ka ti thin a, i Hei Pathian thu pawh kan hriatna la tlem leh zual a tun hma phei ka chuan chungah chuan ka rilru ni ber thin chu ka rawngbawlna neih chhun, ka rawngbâwl theihna awm chhun ka ti thin. Mi kut hnuai hei i rethei tek te te kan nia, mi kut hnuai hlawhfa thang ka nia hei phei chu tek te atangin chungah chuan tha taka thawi ka tum ve tlat mai ni, ka rawngbawlna, ka rawngbâwl ve theihna chhun tih hian ka pawm ve tlat mai ni. Hei a ni tak takin chu Tirhkoh Paul eh Tirhkoh Paula paw'n Efesi khua hnenah khan Lalpa rawngbâwl angin a ti. Lalpa rawngbâwl angin mihring rawngbâwl ang nga thawk lovin a ti. Hei hi a pawimawh em em. Chu chuan eng nge entir kan tih chuan kan pi leh pute awm lai chaw tha taka thawk loin an awm loh lai pawn min thlirtu Pathian a ni. Maw min thlirtu hi Pathian a ni tih kan hriat reng ngai. Pathian rawng kan bawl a ni. Ka in in tek te rawng ka bawl a ni lo. A tak takah chuan maw chuvang chuan Isua Krista'n min thlir a ni, Isua Krista rawng ka bawl a ni tih ka inhriat chuan kan mit mei ven tur chu Isua Krista a ni tawng a, inthlah dah thei dawn lo maw? Chuvang chuan mihring rawng anga kan bawl chuan, mihring rawng kan bawl chuan an awm loh lai te ka inthlah dah a, tiang chuan rinawm lohna a lo awm mai thin. Chuvang chuan a pawimawh em em a ni. Tita bung hnih changkua kan en changkua changsawm kan en chuan bawihte chu kan bawihte chu kan chhandamtu zirtirna thu thu hi engkimah an chei an cheimawi an chei an cheimawi theih nan. Hnial lovin, hnial lovin, kut kem hmang lovin, rinawm, rinawmna tha zawng zawng tilang zawkin an pute thu thu a awm tur leh engkimah an lawm zawng, an lawm zawnga awm turin fuih rawh a ti. Bawihte pawh kha tiang khan a lo infuih, lo fuih a ni tirhkoh Paula khan. Hetiang khan lo infuih turin bawihte pawh kan awmna hmun theuh atang hian Isua Krista mit mei kan ven theuh chuan Isua Krista rawng kan bawl a ni tih hi a pawimawh lai chu a ni. Chuvang chuan mihring rawng bawl lovin Pathian rawng kan bawl a ni tih hi kan hriat pawimawh em em mai a ni. Lungawi lohna lungawi loh hi a awl em em mai a, hei tam tak chu hlawhah hian kan hui thin ni maw? Hlawhah hian kan hui nasa thei ni. Lungawi thei reng reng lo hi an awm a, keimah bawk han sawi leh la i Pathian khawngin a zarah hlawh tam te ka phut ngai lo reng reng a, hlawh i hlawh pun tur hian vawi khat mah chu naupang te ka nihna lai tanga mi hlawhfa ka ni thin a. Mi inthlahrung chi ka ni ve bawk nen hlawh pun te ka dil ngai lo reng reng vawi khat mah vawi ni thlengin min min hmu sela kan hnathawh en sela ka tang chuan a awm tawk min pe ang tih hi kan ka lungawi thin. Chuan hei eng emaw lungawi lohna kan nei nih chuan keimah tih dan ve than chu hlawh emaw a hna emaw ka lungawi lo nih chuan phun phun ai chuan hna dang zawng that taka i kan hnathawh kan kalsan tur te kan lungawi lohna hmunah pawh vui vai loa inti vui vai loa that taka inthla chhuahsan hi ka duh thin. Hna dang that takin kan zawng angah chuan kan pu kan chhuahsan tur te pawh tha takin kan biang a, tha taka inthen hi i ka duh thin. Tam tak hi chu an lungawi lo a, aa chhuak ngam tak tak si lo phun reng a hrehawm lutuk a ni maw khang chu. Khatiang kha tam tak an awm a ni. Chuan duham hrim hrim te mahni hnathawh phu tawk a phu tawk a intih kha tam a ni deuh mai a. Khak khak lungawi thei reng reng lo hi kan tam a ni. Chuvang chuan lungawi lo hi hrehawm sia tawh. Chuvang chuan lungawina hi a hlimawm a ni, a tha a ni, Pathian lawm zawng a nia, sual hneh theihna pawh a ni tih kha lungawina hi. Chuvang chuan i lungawi hi a pawimawh em em a. I miten a hlawh lampang ni loin, a sum leh pai lampang loin chu i a bulpui ber chu rawngbâwl kan ni, Pathian rawngbâwl kan ni tih hi a pawimawh lai chu a ni. Kan hriat pawimawh lai chu a ni maw? Hei ziaktu hian ziaktu chuan ti hian a lo ziak a, Insumdawnna ah pawh i rinawm loh i rinawm lo a nih chuan sakhuana lamah pawh i rinawm thei lo a ti. Insumdawnna lamah pawh i rinawm lo a nih chuan sakhuana lamah pawh i rinawm thei lo. Kan hnathawhna hmunah kan rinawm loh chuan biakina rinawm anga ka inngai kha inbumna mai mai a ni. Chuvang chuan ringlo mite, ringlo mite chuan chutiang mi chu hei a ziah dan tak hi ka rawn chhiar ang a. I sumdawn, i sumdawnna ah pawh i rinawm loh, i rinawm lo nih chuan sakhuana ah pawh i rinawm thei lo. Ringlo mite chuan chutiang Chutiang rin rinawm lohna an hmuh chuan hetiang mite hi chawlhni serh chawlhni serhtute awm dan a nih chuan chutiang mi nih chu ka duh ve lo tawp mai an ti thin a ti. A van pawimawh ang tiraw? Kan rawngbawlna zel a ni. Kan rinawm khawi hmunah pawh kan rinawm loh chuan Huikhawm puitu ni loin tidarh saktu kan ni thin tihna a ni. Ka rinawm loh chuan miten min chhiar min thlir reng a, keimahah Krista nun hmuh an chak a, chu chu an zawng a ni. Mahse mi tam tak chu biakinn nun leh sumdawnna te, kan hnathawh hmunna te, kan hnathawhna hmun te kan rilru put hmangin a hrang hlak thin a ni. Chutiang tur chuan lo khawih hmun pawh chu chhiahhlawh dinhmun atang pawn rawngbawltu kan ni tih hi kan mitmei ven tur ber chu Isua Krista ni van lam a ni tih hi kan rilruah kan dah tlat chuan Pathian mitmei ber engkim min hmu tlangtu a ni tih kan hria. Chumi mitmei kan ven tawh chuan eiruk tur emaw heta dawt sawi emaw kha a rem tawh lo ni maw? Chuvang chuan heta dawt kan sawi khan. Heta kan bazarna hmuna kan sumdawnna hmuna dawt kan sawi khan helai min hlo hmutu kan bul vel kan bul hnaia awm te khan bum hmang dawt sawi hmang duham tia min hmuh chuan ringtu kan ni ka inti bawk sia. Chuvang chuan chutiang chu nih ve ka duh lo tiin Isua Krista lama lo kal tur kha kan um hlat sak a ni maw, kan um hla a ni. An chakna tur khan, an tuihalna tur khan nun dik a kan nun lo vang khan Isua Krista lakah kan um hla daih a ni. Chuvang chuan rawngbawltu ka nih loh chuan a bawl lotu kan ni tihna. Isua rawng kan bawl loh chuan Setana rawng kan bawl tih hi inpawm tawp ngam ringtu kan nih ngai. Hei i a ngaithiam ve tho ang, hei chu ni chiah hleinem tian ti vak lo mai la, ah hei chu Pathian pawn a ngaithiam tho ang han tih ang chi hi keimahni hian ngaihdam chawp tur hi kan ngah em em thin a, hei hi Isua'n a pawm dawn lo. Kawng hnih chiah awm a ti a ni maw? Khawi kawng nge kan zawh dawn tih kha a intawp mai a ni. Chuvang chuan i kan fimkhur a pawimawh em em mai a, tidarhtu kan ni ang tih hlauhawm em em. Luka bung 11 sang 23 kan en chuan tu pawh ka lama tang lo chu mi dotu a ni, tu pawh mi lakkhawmpui lo chu tidarh chuan a tidarh a ni ti tawp mai a ni. Isua lama mi kan hip a nih loh chuan Isua laka tang kan um hla tihna a ni zel. Chu chu kan hriat a pawimawh em em mai a ni. Kan awm dan, kan awm dan engkim hi rawngbawltu, eng dinhmun atang pawn rawngbawltu kan nih tih hi kan hriat a pawimawh em em. Awle, thil ziaktu chuan lo ziak a, I sumdawnna, i sumdawnna in i Kristian, i Kristian nihna kha, i Kristian nihna kha engmah in a ti hem, a ti hmelhem tur a ni lo ti. Engmah in kan Kristianna, Isua hnung zuitu kan nihna hi an ti hmelhem tur a ni lo a ti tawp mai a ni. Kristianna kan ti hmelhem kan tih chuan Isua kan ti hmelhem tihna a ni maw? Chuvang chuan kan a pawimawh em em hei hi. Awle, pathumna chuan eng ang ringtu nge kan nih thahnem ngaihna maw? Thahnem ngaihna te rim taka thawhna taimakna eng ang nge kan eng ang ringtu nge kan nih? Nichin ka sawi tawh ang khan mi tam tak ringtu inti si hi chu kan pi leh pu te awm lo hriat em em maw? Pi leh pu te awm lo hriat em em a, chutiang chu i kan ni tur a ni lo. Van thawk tha em em, van taima em em tih hi Isua zuitutea kan tih lan tur chu a ni. Chuvang chuan hlawh te pawh i hei phut phut tur a ni lo. Dik taka taima taka rim taka kan thawh chuan Pathian rawngbawltu ka ni, tuna ka awmna te hi tanpui ngai a ni. Ka rawngbawlna a ni bawk a, tanpui ka ni bawk a. Chutiang rilru kan put chuan hlawh hi kan sawi kan sawi kan sawi tul lo. Pathian a lo che mai dawn. A chhan chu Pathian rawngbawltu kan ni kan tih chuan Pathian duhdana kan awm chuan Pathian hian a duhdana awmtute duhzawng leh mamawh hi hre lutuk kan ti thin kan hriat ro. Chuvang chuan i hlawh phut a, hlawh san phut a, vui vui mai chi te kan ni ang tih hlauhawm em. Chutiang chu kan nih a tul lo a ni. Rim takin taimak kawngah te thahnem ngaihna kawngah te tiangah hian i rilru dik tak kan put chuan Pathian hi che mai dawn i kan mamawh tawkin. Chuvang chuan rilru eh Pathian rawngbawltu kan ni a ti hian Josefa kha tiang kan hmuh ni. Bawi ni mah se a hna a hna kha a thiam a thiam loh zawng emaw a duh loh zawng a nih avangin a phun nawi lo ti Josefa kha phun nawi lo rinawm takin a thawk a, a tha thei ang berin a thawk a, chu chu a pu pawhin a hmuh a hmuh hmaih lo ti. A pu pawhin a hmuh hmaih lo va, kan dinhmun kan dinhmun atangin kan theih tawp kan chhuah kan chhuah phawt chuan rilru rilru dik tak kan put bawk chuan rah duhawm a chhuah ngei ngei thin ti. Rah duhawm a chhuah ngei ngei thin. Chuvang chuan a tawpa Josefa chan a rinawmna rah, a taimak rah, a inpekna rah maw? A duham lohna rah te pawh kan ti ang. Mahni tang hma chhia lohna rah te pawh chu a bul ber, a en ber chu Isua Krista kha a ni, Josefa khan. Uire tura an sawm te pawh khan eng engtin nge hetiang hi Pathian mit hmuh ah a ti a ni maw? Pathian mit hmuh ah hetiang thil sual rapthlak tak hi ka tih thei ang a ti. Chuvang chuan a pawimawh ber chu Isua Krista mit mei vengtu kan nih ringtu a pawimawh em em, chu chu kan nih a pawimawh em em mai a ni. Thinlung tha tak, rilru tha tak a pu a Josefa khan. Chuvang chuan a tawpah chawimawina, malsawmna nasa tak a dawng a ni tih kan hmu a ni. Awle pakhat lehnaah chuan eng ang ringtu nge kan nih? Fiam i dawl leh dawl lo ah an ti teng maw? Fiam kan dawl leh dawl lo ah hei tam tak chu umm fiamthu fiamthu sawi ngam mang loh an awm ve a, tawng hei tawng suah hlauh awm em em hi kan awm a ni mihringah hian. Aaa kan han ti ti a, kan han nui ho dar dar a, lo haw leh lo tum leh reng mai maw hriat loh karin khatiang chi kha kan awm a ni. Chutiang ringtu chu kan nih chuan i Isua Krista nen kan la innghat hle tih ang. Tawng suah hlauhawm em em mai mah inveng reng ngai mai khatiang bula awm kha a hrehawm em em bawk a ni. Chuvang chuan eng ang ringtu nge kan nih kan dawh theihna ah te, thinlelna kawngah te maw? Chuvang chuan thil hriatthiam kawngah te nasa takin kan inzir anga ringtu ah kan than lenna tur a ni. Khatiang mi zia kan nih pawhin kan than lenna tur a ni. Hma kan sawn zelna tur kan inzirna tur a ni tih hi kan hriat a pawimawh em em mai a. Chuvang chuan i Isua Krista kha entawn tur kan nei a, dawhtheihna kawngah hian. A zirtirte lakah khan a dawh thei em em mai a. Maw Isua Krista kha a zirtirte khan an zawt mawl mang thei lutuk a ni maw? Khang khan dawh thei takin Isua chuan in mawl lutuk a ti mai lo, tha takin a hrilh thin. Maw fiah an fiah theih dan tur berin tehkhin thu te nen a hrilh a hrilh zaidam takin a hrilh thin. Chu chu Isua Krista kan enna tur a ni. Tichuan, misualte lakah a dawh thei em em bawk. Maw, keini chu i kan unaute an lo bawraw deuh a, kan han hrilh ve thahnem ngai takin vin deuh hluk hlukin kan han hrilh a. Mahse an sim duh chuang lo, engmah i ni thei chuang lo. Chungah in ka beidawng i awm awmin awm rawh. Khatiang kha kan khatiang kha kan ni hma em em mai a. Chutiang tur chu kan ni lo. Misual a hmangaih ni. Vawiin hniah hian nang leh kei maw kan sual zin zia, kan khawloh zin zia te ngaihdam ngaihdam tlak ka ni tawh lo ang a ti khawp a, i kan awm hnu pawhin kan sual zin pawn Lal Isua chuan dawh thei takin ngaihdamna nen aw nem takin min la sawm reng vawiin hniah hian. Chuvang chuan ka chunga misual te, ka chunga rilru tha vak lo pu te kan haw mai tur ni lo. Kan entawn ber Isua Krista in a haw lo tlat a ni. Tuarna lakah dawh theih te maw i heng hengah te in dawh theih pawimawh em em a. Chuvang chuan i kan chunga thil hrehawm emaw a dawh theih a pawimawh em em a. Kan chunga tuar bik ni ang tia inngaihchan hi tam mai a ni Hringnunah hian. Chungah chuan i thil tha mi tam tak chuan sual kawng an kal phah a, thil tha lo tam tak an tih phah a ni. Chu chu a pawi em em chutiang kawngah chuan dawhtheih kawngah eh tuarna kawngah hian chhel taka dawhthei taka kan nun kan hun kan hman a pawimawh em em a. Kan tan hetiang hetiang hian I dawhtheih inzirna tur Isua Krista nunah khan kan hmu tam tak tam tak kan hmu a ni. Hun kal tawh eh hun kal tawh chauh ni lova vawi inthleng vawi inthleng hian kan laka a la dawh theih zia te Isua Krista maw kan laka a la dawh theih reng zia te simna simna hun min la pe reng te hi hei a ropui em em mai ni. Kan sim kan sim theihna turin chuvang chuan kan tawngtai sak te pawh hi an thatna turin kan tawngtai sak te pawh hi beidawng mai tur kan ni lo. Chin inkhawm hma i kan tih tihna khan Lawmi khan Thlarau Thianghlim lo chuan engmah. Kan thusawi ten awmzia a nei lo. Thlarau Thianghlim lo pawimawh zia tih kha a pawimawh lutuk. Chuvang chuan ti piang thar theitu kan ni lo tih te hi kan tih theih tawk chu thahnem ngai taka dil sak hi ni. Kan tih sak theih tawk tanpuina te khatiang kha kan tih theih tawk a ni. Chuvang chuan kan tih theih zawna rinawm taka tih hi kan mawhphurhna a ni a. Chuvang chuan i a tangkai chuang lo, ka tawngtaina a sawt lo, a sawt chuang lo kan tia kan bansan hi i thil tha lo tak a ni tih kha kan sawi pah duh bawk a. Awle, Isua dawh theihna ti khan kan zir ta, Isua dawh theihna atang khan tam tak i keimahni inzir tur kan hmu maw? Umm. Awle. Heti hian i kan duh tawk lo a hnai tawh ang a. Khami khami ah kha chuan englo ti hian eng ang ringtu nge eng ang ringtu nge tiang pakhat leh ah kan kal leh eng ang ringtu nge ka nih thil phalah maw uikawmah eng ang ringtu nge kan nih min tih hei ringtu tam tak chu ih thawhlawm thawh tur emaw thil han tih hona sum leh pai senna tur ang chiah ih kawm em em mai chet tum miah lo hi tam tak an awm a ni. Chuvang chuan eng ang ringtu nge hetiang zawngah hian kan nih? Isua Krista thil phal zia hi tiraw? Johana, Johana kan chhiar chuan Johana bung thum chang sawm parukah khan a fapa mal neih chhun min pe, a neih chhun, a neih hlut ber min pe. Chu chu ringtu eng ang ringtu nge kan nih tih hi hemi ah hian min min pe a ni. Keimahni pawh ka inzawhna tur a ni. Eng ang ringtu nge ka nih thil phal kawngah hian tih hi ka inzawhna tur a ni. Chuvang chuan ringtu uikawm tak kan nih chuan Isua kan zui thelh duai tihna a ni. Chuvang chuan Isua kan zui thelh ang tih hi hlauhawm em em. Ringtu uikawm tak thawhlawm thawhlawm mi hmuh mai maw mi mi mit hmua thawhlawm thawh bak maw thahnem ngaihna tak tak rilru pu lo pu pu pha lo ringtu kan liang tih hlauhawm em em mai a ni. Chuvang chuan kan thil phal kawngah hian, kan uikawm kawngah hian eng ang ringtu nge min tih? Mi chuan Isua min duh dan chu thil phal tak, mi chuan i eng ang nge ni se min duh kan tih chuan thil phal tak maw chu a bul tel chu ka rawngbawlna zel a ni, kha kha rawngbawlna zel a ni. Kan thil phal pawhin Isua Krista pawh kha he leia rawng a bawl khan mi tam tak a tidam hmasa a, ei tur te pe a, kha kha rawngbawlna a ni. Tichuan mi rilru ah nghah miin an rilru an hawng thei, an lo hawng a. Tichuan i Pathian thu tak kha an lo seng lut thei teuh thin a ni. Chuvang chuan thil phal hi a pawimawh em em mai a. Thil phalna hi rawngbawlna pawimawh tak a ni tih hi. Tihian ziaktu chuan a lo ziak a, thenkhat lah thenkhat lah chuan i uikawm i uikawm hmasial hmasial hle a, i hmasial i hmaisial hle a, i mi ngaihsan zawng i mi ngaihsan zawng te lak lakah chuan engkim i phal a, i chhungte i chhungte mamawh ngaih I chhungte hmamawh ngawih ngawih i pe phal si lo. Mahse, i tih tur i tih tur hmasa ber chu urh i tih tur hmasa ber chu i chhungte lakah maw? Chhungte lakah a ni. Hei tam tak chu hei kan ni. Tunah tunlai hian an uar khawp mai tiraw an ti nasa a. Hei zaithiam an lo chhuak a, i thil an pe ur ur mai a ni. Mahse, mi tam tak chu chhungte lakah vin hleuh mai. In heh lutuk ti reng mai maw? Rem ve ta cheu ti reng mai hetiang kha kan tam a ni. Chuvang chuan a lang mawi a, i mahni nuam tih zawng leh mahni i tha pawimawh tih baka kal lo ringtu kan ni ang tih hi hlauhawm em em mai a ni. Chu chu ka inenna tur pawimawh tak a ni. Awle, pakhat leh chuan eng ang ringtu nge ka nih Pathian nena inzawm dan, kan inzawm danah hian hei pawimawh lutuk. Chu nachina kan sawi thlak tawh zawng zawng kha Pathian nena kan inzawm dan hi inzawm tak tak kan ni em? Nge a chheh vela, a chheh vela phi vel mai mai, buai kual vel mai mai, thil pekah te, hming that tumnaah te, aa thawmhnawah te kan sawi tawh zawng zawngah khan Khatiangah khan tih tak tak Isua Krista hmangaihna avanga i rawngbawltu ka ni an tih hi. Kan hriat tur eh ka intehna tur, ka inzawh tur pawimawh lai tak chu a ni. Isua Krista chanchin ngaihthlak te, a thu zir te nuam ti tak tak an ni ang. Pathian nena inpawl, inbiak, tawngtaina te, Pathian dawr keuh keuh zawnah te hian nuam ti tak tak, inpawhna tak tak kan nei tawh em? Chu chu pawimawh em em mai a ni. Chumi nih loh chuan a phawvuakah hian kan tal mai mai ang a, ni emaw intiin Lal Isua lo kal anga i tute nge ka tu ngei nih ka hre lo ka hre lo che tih zingah kan tel ang tih hlauhawm em em mai. Chuvang chuan i Isua Krista nen ka inzawm tak tak em? Ringtu Pathian ve pawp pha kan ni em tih te ka tawngtaina chhan a ni em? Isua Krista Isua Krista hian ka aw ngaithla em tih te a be pawp tak tak tu, inzawmna tak tak neitu kan ni ang tih hi ka in en a pawimawh em em mai ni. Chuvang chuan kan piantharna te hi a hlui a rin theih lo a, tian i thlarauin nitin nitin insawizawi insawizawina thar a neih lo va, nitin tawnhriat thar a neih loh a neih lo va, Pathian tan hriatpuina testimony maw? Pathian tan hriat testimony i neih loh chuan i thlarau chu thihna dan thihna dinhmunah a ding a ni tih. Treatment ngai lak ngai maw? Treatment lak ngai tawh a ni tih nan. Chuvang chuan nitin Pathian eh ka inbe pawp em? Pathian nen ka inpawl inpawlna atangin testimony te Lalpa that zia te Pathianin a thu hmang te min rawn ti phur thar em, lawmna thar kan nei em tih hi ka in enfiahna tur a ni. Ziaktu pakhat chuan tian a lo ziak a, I thla thum chhung Pathian aw hre lo a, testimony thar sawi tur hre lo kan nih chuan thlarau lamah kan thi ni ti. Pathian nen kan inzawmna kawngah khan i kan chau hle tawh a ni ti. Chuvang chuan hei kan enfiahna tur a ni. Kan thi em? Maw? Tawngtai hi tawngtai hi nuam kan ti em tih te, Pathian thu ngaihthlak, Pathian thu zir te, Pathian mizia a thu atanga a that zia te, chak zia te, ropui zia te kan han chhiar a, min tihlimtu kha kan nei em? Khatiang testimony kha zir tur kan nei em tih hi kan hriat a pawimawh eh kan inzawh a pawimawh em em a ni. Thlarau lama thi mek ti hian aw china ka rawn chhei tawng khan thla thum chhung mi ina i testimony thar a neih loh chuan thlarau lamah a thi ni tih hi awle ka rei leh tawh hle mai a zo dawn awle tian Pathian Pathian a awm reng awmzia kan sawi anga Pathian a awm reng chu tawngtai tawngtai hmang reng thin te maw Pathian tawngtai kan tui tawh lo a tawngtai a kan thlah dah tawngtai loh ni kan nei fo a nih tawh chuan i Pathian atang kan hla kan lo hla tawh hle a ni thin. Tin, a thu Bible chhiar te nuam kan tih loh chuan Pathian atang Pathian nen kan inzawmna kha kan kar kha a lo zau leh tawh hle a ni tih kan hria tur a ni. Tichuan, engkimah amah hriatpuitu maw? Pathian hriatpui, hei Pathian mit mei nachina ka sawi tawh ang khan, hei chu Pathian duh lo ang a, hei hi tila Pathian a duh ngem tih keimahniah Pathian dah lalna kha, Pathian ngaihdan va rawnna kha, kha kha kan nitin nunah hian a tlem tawh chuan kan duhzawng kan lo ti pawp pawp tawh thin a nih chuan kha kha kan en fiah ngai thlarau lama thi mek kan ni tihna a ni. Lawm thusawina chang maw? Lawm thusawina chang hria, Pathiana lawmna thar nei, Lalpa ka van lawm em? tih i kan neih khat tawh viau chuan kan thi mek tihna a ni thlarau lama. Tin, thlarau thianghlim rinchhana maw? Lalpa pawl nuam ti em em a rawngbâwl châkna thahnem ngaihna kawngah midangte nun an neih theihna tura thahnem ngaihna kawnga thahnem ngai tak i Thlarau Thianghlimin a thinlungah thahnem ngaihna a neih tir, a pek, a hriat tir te kan nih loh chuan Thlarau lamah kan thi mek a ni tih hi kan hriat a pawimawh em em mai a ni. Hian tawpna kan khar dawn anga zirchianna ina sawi dan i an sawi dan tam takah chuan zirchianna tam tak an nei a, an sawi danah chuan engvang nge Kristian Kristian na tlukna tam em em engvang nge kan tluk tam ber chhan kan tih chuan pakhatna chuan khawvel thil sum leh pai. Hemi ah hian kan buai a, chu chuan chu chuan min awk a, chumi ah chuan kan pe lut nasa em em a, Isua Krista nena ka inkar hi zau takin tunah hian mi tam tak hnuh peng tih bo hnuh bo kan ni a ni. Chu chu kan fimkhur ngai lai a ni. Tichuan ih pakhat leh chuan social media maw social media hi Isua Krista laka min hnuk hlatu min ti hrangtu a ni. Hei kan fimkhur ngai em em. Tichuan pakhat lehna chuan rinna kawngah rinna kawngah ih kan chak lo maw Chu chu engvang nge kan tih chuan ih nichin a hma ka sawi tawh ang khan Kohhran ah te ka inhmang a, tiang Zoom ah te ka inhmang a, khamia kan lungawi khan tak tak nun kha kan va dai pha lo a, tak tak nunah kan awm pha lo a, chuvang chuan kan ro tual tual mai a ni khamiah khan. Chuvang chuan ih a der nun a der nun hi a hlauhawm em em mai a ni. Tin pakhat leh chuan nungchang leh kam chhuak a inhla tual tual mai a ni. Engvang nge kan tih chuan ih hei lemchanna nun hi tam tawh em em mai a khawvelah hian hming that duh lan mawi duhna khatiang kha khatiang khawvel a nih tawh vang hian hei vang hian mi tam tak rinna kawngah kan tlu hniam kan tla hniam em em khawvel pumina zirchianna neih ah chuan tichuan kan nungchang kan nungchang leh kan kam chhuak a inmil tawh lo a lemchanna nih vang khan lan mawi duhna te kan kan thusawi leh ringtu nihna kawngah pawh kan thusawi leh kan thusawi leh ih kan nungchang kan chetzia kan action kha a dang a dang hlak thin i rawngbawltu te pawh hi mi tam takin sawi thin angin ka thusawi hi ngun takin ngaithla ula mahse ka tiang chuan rawn ti suh aw tih kha Tunlai ringtu nun tam tak, mi tam tak an ringtu nun zia a ni. Mahse Tirhkoh Paula chuan khatiang khan ti ve lo, Min zirtu ni rawh u ti Tirhkoh Paula chuan. Ka tih dan hi rawn zir ro aw, kei pawh Isua Krista tih dan ka zir a, Isua Krista tih dan in zir duh chuan ka tih dan hi ni mai a ti a ti ngat a ni. Chu chu ni ringtu kan nihna tura i kan pho lan tur zawk chu. Ka tih dan lo zir lo ula, ka thusawi hi ngun takin ngaithla ro aw tih kha i tunlai dinhmun tam tak, rawngbawlte tam tak thusawi dan a ni maw? Hei a hlauhawm em em mai a ni. Chuvang chuan i kan fimkhurna tur, inzawh tur zaina ka rawn sawi zawng zawng kha i ngun takin ngaithla ila, ngun takin ngaihtuah ila, eng ang ringtu nge min tih Isua hi lo kal thut sela, Isua hian ka fa i ni min ti ngem maw? Chuvang chuan hian tunlai chu ka rilru ka sawi tam. Rome bung 14 chang riat chang riat kha kan en chuan in in ei chu kan thih kan nun chuan Lalpa tan kan nung a, kan thih pawhin Lalpa tan kan thi ni si a, kan nun chuan kan nun pawhin kan thih pawhin Lalpa ta kan ni kan ti. Mahse kan hun pek hi ngaihtuah teng tiraw kan nun chuan Lalpa tan ka nung ka tih hian hun engzah nge ka pek Pathian tan? Pathian tan hun pe miah si loin he Bible chuan ka chhiar liam mai mai ngun takin kan zawh ngai ni hei hi. Hun ni khata kar khat kar tluana ih mahni tan hna thawk a, Pathian pawh pawl hman mang lo, be hman mang lo a, mahni tan, mahni tang hma, mahni chhungkaw tan leh mahni tan thawk a, kar tawpah chawlhni hawi khat a lo awm a, chutah pawh darkar hnih khat rei ti em em kan liam. Chutiang chuan Lalpa tan ka nung kan ti thei ngem? Maw? Lalpa tan ka nung kan ti thei ngem? Ka tana hun min pe lo hian, E, ka tan a nung a ni, ka tan a inpe lutuk kan ti thei dawn lo. Kan ngaihzawng, kan ngaihzawng te, kan bialnu te ka hman lo tih san reng mai te ta ila, kan bialnu khan ka tan, ka tan a va inpe em, ka tain a inhlan, ka ta ni. min ti thei dawn lo. Chutiang chiah chuan kan nun chuan Lalpa tan kan nung a, ka nun chuan hun tam tak ka pe a, ka that lai hian, ka theih lai hian, hun tha ka neih lai hian Lalpa tan eng zat nge ka pek tih hi. Tichuan tam tak kan pek chuan kan thih hunah Lalpan ka ta ni min rawn ti dawn. Mahse, Pathian tana hun pe mang si lo a, Lalpa ta ka ni tih hi mahni inbum kan ni dawn. Chuvang chuan i hei duh tawk lo ang u, rawngbâwl hei a ka pek ringawt te, mi ina kan awm a i. Hei sum leh pai chhungte tana thawh chhuah ringawt te hi duh tawk lo ang u, tawngtai ang u. Rawng kan bawl a hun a nihna tak takah chuan rawng kan bawl a hun hi a tawk lo ni. Tianga inkhawm let let hi mahni pawh mahni pawh inbuaipui a beidawnga rum rum reng mai kan nih chuan a hun tawh lo khatiang hun khan tawh lo. Midangte tan midangte nun an nei theih nan engtin nge nasa zawkin ka thawh thei ang, eng ang tangkai zawkin nge ka thawh thei ang tih hi Pathian hnenah kan dil kan dil a pawimawh a ni tuna tun dinhmunah hian. Chuvang chuan Lal Isua lo kal thut sela, Thlarau bo pakhat pawh chhan dam lo, Lalpa ka tawk ngam dawn em ni tih hla kan hnih ni tawk. Thlarau bo pawh pakhat pawh chhan dam lovin tiang hian kan tawk ngam ang em? Chuvang chuan theih tawp kan chhuah a, Lalpa hei ai min hmang nasa rawh. Tam zawk ten nun an neih nan min hmang ve rawh. Pu Bena tawngkam ka duh em em mai chu. Lalpa, ka tling lo, ka fel lo, ka dik lo, eh, ka thiam lo. Mahse, min hmang la, min hruai ve zel mai rawh tih kha ka rin bengah cham reng. Chu chu ka tawngtai nia ni kei pawh. Chuvang chuan theih tawpin Lalpa, min theihna zawnah min hmang ve rawh. Midang ten nun an neih theihna turin tangkai zawkah tun ai tangkaiin min hmang rawh tih hi kan tawngtaina tur. Chuti nih loh chuan tun ang let leta kan awm chuan Lalpa tan ka hun ka pe, Lalpa ta ka ni, Lalpa tan hun ka pe kan ti thei dawn lo ni. A chhan chu tam zawk daih hi maw, a tam zawk daih hi Lalpa tan ni lo, mahni tanghma, mahni chhungkaw tan ringawt a ni kan kan hun kan hmanna hi. Chuvang chuan i hei kan inzawh a pawimawh em em a, Lalpa tan tangkai zawk ka nih theihna turin kan rilru pawh kan siam a pawimawh a. Chuvang chuan tihian tawp ang khal dawn la. I heng zinga i tluk i tlukna lai i tlukna lai tak emaw i chak loh a ni lo i chak lohna lai emaw lo ngaih pawimawh thar lo ngai pawimawh thar leh la chu ka kan zawh duh che chu i chak lohna zawn a awm ang nangmah inhria chuan duhna thinlung Lalpa helai zawnah chuan thahnem eh mahni chakna zawn maw mahni tangkai theihna zawn te kha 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 i mahni kan hre theuh a, chuvang chuan chak lohna zawn pawh kan nei theuh a, chumi zawnah chuan i nangmahni nangmahniah khan thahnem ngaihna rilru hmasawn duhna thinlung kan neih a pawimawh em em a, chumi nei thei tur chuan kan thinlung zan inah hian eh kan thupui ang khan Miten eng ang ringtu nge min ni min tih maw? Eng ang ringtu nge ni min tih? Mahnia inzawt theuh ang u tih kha zan in kan thusawi theih tawk ngei sela, Lalpan a thu malsawm loh che.